The Friday Show. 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 Hei nangmah bikah model kan tih chuanin mi tam tak ngaihdanah chuan a hman ngaihdan ti teh ang. Eng emaw deuh riau tura ngaihna kha a awm thin ta. Enge nangmah bikah i invawnna kha chu kan hre tawh ta. Kohhran ang chi ah te, khawtlang ang chi ah inhmanna te in em kha lai kha. Aw, theih ang tawk tawkin Khawtlang leh Kohhran ah hianin inhman hi a tha ka tia, tute pawh keimah pawh ni se, unau te pawh ni se, ih a bikin hmeichhe tan phei chuanin pasal kan neih chuan kan zo der kan inhmang chhunzawm thei tawh dawn lo, pasal i neih hma chuan i inhmang rei thei dawn lo a, i neih har deuh leh i inhmang rei deuh dawn tih kha ni mai ta, hmeichhe tan phei chuanin maw chuvang chuanin aw ih hmeichhe tan phei chuan inhman ngei ngei tur tunah hianin Sunday school ah te kan awm ta, tin Kohhran ih. Enge thalai activities hrang hrang ah te i mawhphurhna hei KGP ang ah te pawn maw leh yma ah te pawh cultural ah hianin ka tui tawp a, committee ah te pawh ka awm a, tin veng aiawh te pawn kan han zin chhuak leh ang lawp lawp a lam ten ih tin sub committee hrang hrang a theih ang hi chuanin ih ka hman a nih phawt chuanin ka hnial ngai lo, veng chhung leh kohhran thil a nih chuanin mawhphurhna ih min ruat ang hi ka pha ngai lo. Tha khawp mai ka lai kha i ngaihsan awm pawh ka tia, ka lai bikah khan model ni avanga eng emaw hetia in show off ringawt kha a ni lo hetah Kohhran leh khawtlangah pawh khan model ni chung khanin ih a inhman theih tho a ni tih laiah kha kan Mi pakhatin a min hrilh ka hriat reng chu ih enge hei model kan ti ta, model min lo ti sup sup ta a ni model Mizo chu hei model chu ti kha ti kan intih kan uar hi zaithiam te pawh zaithiam lar kan tia tiang khanin ih enge model ni satliah loin role model nih hi tum ang u tih kha a sawi hi ka man fuh tawp a keimah pawh hi ka tling lo tik lohna tam tak ka nei mihring ve tho ka nia tih sual chang ka nei a ih dai pelh chang pawh ka nei ka Ka dik famkim lo, mi sual tak pawh ka ni ve tho a ni. Amaherawhchu keimah leh keimah hi i mi tha zawk nih zel ka tum a, chumi tur atan pawh chuanin i Pathian kaihhruaina te i min lo dilpui tur tiin thlirtute pawh kan chah duh nghal a, finna te min lo dilpui ila, ka tana tha tur te leh midang te pawi ka sawi loh na tur atana i thil tha zawk ka hriat theih nan te finna te min lo dilpui ila tih kha kan sawi tel bawk a ni. Tunah chuan pawhfuh chhanna kha kan ti lawk ang a. Hei mi tam tak an lo tih tir tawh thin a, an a hlawhtling thawkhat ah chuan kan ngai tuna nang pawh i pawt ang a, i sawi chhunzawm nghal ka zia ni lo a hei hi mi dang dang atanga hei kan interview dawn che ka interview dawn che tih an hriat atanga mi hrang hrang ngaihdan lak kha ania IG lam atang te YouTube lam atang te pawh aniang tiang atang khanin paruk vel bawr hi a awm a hei pawt anga i pawh hnuah i chhiar anga i chhiar zawh i sawi chhunzawm nghal dawn a ni i duh ber atang hian i tan thei a ni tunah kan tan ang a lai te hi tha duh phian ni nia nge niang aw Pasal ka neih huna fa ka neih tur zat chu. Plan te pawh khai lo nei thei a. Fa neih theih leh theih loh chungchang hi chu Pathian thu thu nia nei duhna zawngin kan an nei thei kher lo a. Kei pawh fa te chu ka duh tho a mahse ka la nei thei lo chuan chu pasal ka la nei miau lo ta maw. Chuvang chuanin pasal te ka lo nei ve a. Fate ka lo nei ve thei a, Pathianin mal min sawm chuan i a tam thei ang ber ka duh. A chhan chu kan unau hi pali kan nia, tet lai chuanin kan hei kan chhang zing ka ti kha i kan tam angin a lang a, mahse kan han puitlin hnu hian kan lo tlem lutuk a maw. Chhungkaw tam hi chu an lo zahawm bik, chuvang chuanin fa hi ka nei thei ni phawt chuanin ka nei thei zat zat nei ka tum. Chawm leh thei lo a nge ka lai ber khan te lo thil a ni. Pathianin a nunna pek chuanin a chawmna tur chu min pe ve zel mai chu tawh. A pawimawh khawp mai ka tan i IQ a tha pawt leh thei. A lai pawt duh riau mai a. A lai a lai lai lum an tih kha. Aw ka mipa duh zawng chu a in kah puk chaw chho hle mai a. Mipa duh zawng tih hianin vawiinah pawh kan lo sawi a, kan kan rawn hei kan motor chuanna ah maw ih. Mipa smart hi ka duh a, smart tih ah khanin inchei smart ringawt ni loin Coat ha satliah ni lo coat ha satliah ni loin i fai sela i fai chu an bula awm a nuam a, an rim te tui a, an bula awm te a nuam a ni. I in vawng fai mi hi an an duhawm ka tia chuanin leh smart ka tih ah khanin enge Thil entir nan kan hriat loh, vawiina ka sawi ang deuh chiah chiah in kan sawi ang a, thil kan hriat loh kan lo nei ta, lo zawt ta ila, lo hre lo ve zel tur ang kha ka duh lo. An lo hre ngei ngei tur ni tah khan. Hei, hre hriat, aw hriat kim vek chu har ta, tumah thil hre kim kan awm lo ta ni mahse, va rawn ta ila, keini ai ai lo hre lo zel an lo ni kha chuan hriam, tiang kha ka duh lo, mipa smart deuh ka duh. Aw, a tha khawp mai. Tah khan i smart tih khan i sawi awmzia chu i thiamna lamah pawh i a smart hle tur a ni, a thiam hle tur a ni tih a chiang mai a. Rilru hrisel tak a ni tur a ni. Mental health kha a pawimawh. Sawi tel zel kha a ngai. Vi ve tlat a ni. In ring em? Ngaithla chak tawh em? Ngaithla chak tawh. Enge i nih rin? Han ring chhin ve reng reng teh, enge i nih rin? Ka hre lo hei ka zawn hei. A inkah phuk chaw ka tih tawh kha pasal deuh lampang. Lam nge a i chhiar phawt lo chu. Kan chhiar lo bawng bawng mai teh. Pasal ka neih huna ka koh duat dan tur chu han in koh duat vel hi. Pa a intih ringawt khan i tawh lo tunlaiah chuan in koh dan hrang hrang te khan an nei ve tawh ta. An pa a intih ringawt chuan pa ber khan tia lo en vaih kha chuan a dik lo ve thei a ka tah khan. Ka pasal tura zir te pawh nia entir nan inkoh chhan dan hi a awm ve ta a ni mihring ah chuanin entir nan ih ngaihzawng te nen pawh inkoh chhan dan a lo awm kha chuan khatiang kha inkoh chhunzawm a awl in ka ring a. Ih ka pasal tur zir te pawh aniang chu chutiang in tih vel dan ka hre lo. A dik khawp mai amaherawh chu lian a lo ni ta se engtin nge aniang. Kei ai upa hi ka duh ngei ngei ta pasal turah chuan u lian a ni leh mai. U lian tih ringawt kha chu a chang lutuk. U lian bawih tih ang chi te kha. Fate kan neih hunah chuanin i hmeichhia lo nih chuanin mami pa ang nia. Mami pa leh mami pa. A har e ka hrethiam lo a chutiang. A tha khawp mai. Oi oi oi. Mami pa thlalak selfie na a ka in lak cute thiam dan ber chu Helam hi hawi ka sawi dawn tihna ami? E kha kha chu chet zia lan tir a ngai a, a nih loh chuanin an hre thei dawn lo a camera en chungin. Thlalak hian keimahni line a ni bawk sia kan sawi zau deuh lawk ang a, thlalak hianin in lak cute emaw in lak sexy emaw in lak mawng pauh hi a ni kher vek lo a, in lak hei in lak cute chang te chu a awm ve tho ta keini te pawn uangin kan in la cute ve thin tho a ni mahse ih pawimawh berah chuanin thlalakah hian kan angle hei kan angle fuh zawng kan angle dik kan hriat hianin lan that a awl ka ti ber a maw. Cute ang zawng chuan ka van hrethiam lo. Ka ta khanin i thiam dan ber ni mai. Pawimawh khawp mai ka lai kha. I chhang tha thei riau mai. Ka en tawn a. I pass, i pass dawn hrim hrim. Ui, har ka tih lutuk hei hi. A dang ka lo pawt. A thei lo hrim hrim hei games a ni ve a. A chhan chu kan nun hmain a la zir lo a, han tih bung bung a la thei lo vangin. Thut hmun games. Ente maw hei hi hrem engtik lai mah ka thiam ngai lo nia. Mit ka siai thiam lo hrim hrim. A i thiam dan ber khan mi hei. Mit siai thiam dan ber. Kan en thup che. Tinge niang aw. Helam camera. Tian niang. Camera melh kha ngai chan chu nu nuin engtin nge mit a siai tih kha. Ka ti zo tawh. Tam takin an en lo tih. Kan la hmu lo hrim hrim hei. Min hmu tawh, min la hman. An la hmu lo hrim hrim kha kha ngai ngei ngei. A chhan chu midang pawn an ti an ti vek a ni kha lai kha ti ngei ngei ngai. Camera en pahin a ngai kha kha. Kut thawh awi em? A awi lo hrim hrim tia en lo kha ni mai a. Kei rawh lai te pawhin class in kal pahin lehlam kila mi an rawn siai zauh chuan i siai let thin tih vel te. Ka siai ngai lo hrim hrim mit hi chu. An sawi lam kha kha chu i ti ngei ngei ngai. A nih chuan maw tinge nen aw ui a har e ka ti ui mit siai chu a ti nge nge ngai tam mai rawh ka ti zai tawh khan ni chinah khan ti nge nge ngai chuan chu games ania tih hlawh rin mi hlawh enge Mizoram kan sawi tawh khan model in nia kan model in nia kan icon ni chin khan ka siai tawh i tawng tui lutuk a i hmu lo a lih kha. Ani aw khawi aw ka thiam dan berin aw. Ti deuh hian a ngai ang ka ring. A tha lutuk a tha lutuk a lo awm pahnih chauh a awm tawh. Alright. I van nei leh viau mai thei a ni. Ka thinrim hianin ka ti lang vak ngai lo maw mahse heta inziak chu ka thinrim chuan ka ngawi tawp zel ta. Ka ngawi deuh mai dawn mi. Ta taka na ka thinrim lai ka hmel awm dan chu ta ka awm tawp a maw tian ka thu tawp a chuan ka tih ang ang kha ka ka thinrim lai chuanin maw thinrim hi ih ka sawi peng lawk zawhna a ni lo na chungin thinrim hianin mihring rilru hi a a ei nasa tawp a min ei chhia a nih chu i hriat kan thil ti te phur lo ta kha kha a tangkai lo a ih hei thinrim lai zai hi a reh duh te an tih thin hi mahse thinrim lai chuan ka la zai em lo mahse thil dang tih buaina tur ih dap hianin thinrim hi a reh duh ka tia ih thinrimna deuh eng emaw lungawi lohna te chu mihringah chuan a awm vek ta hetiang chang pawn ah eng nge khami ka thinrimna ka theihnghilh theihna tur ang chi ka intibuai lui thin. Ka hmel chu ka hmel chu chhuat ka nawh leh ka ha deuh anga kha hmel deuh angin a awm anga ih ka ti zir ang chi vel te kha a awm lem lo. Mahni chauh a awm laia thinrim mengrum te kha chu awih awm lo e. Entir nan i thiante i thiante nen in lo inti thiam lo ta i nihna lo deuh in lo puh ta che a ni. I thiannu khan khalai te khan i lo meng Ka ngawi tawp zel ka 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 rilru na ang ka rilru na anga engtin mah chutiang in reaction ka nei lo. A tha khawp mai khalai kha tawp nan. Nia aw. Sual tak e aw. Ka ni lo khalai khan min puh tawh su ka chu. I nih ka ring tlat i handwriting hi ka en tawn ang nakinah ka en kawp ang ka tih na. Photo shoot kan neih na a ka in post thiam dan ber chu. In post nasa thin dawn tih kha hriat ta. Hei hi chu kawr ha ka zir te pawn ania maw. Tin an zan inah te i rawn nalh em em ta. Tihian thla an lak sak dawn. Tihian lo la dawn ta ang se chuan tiang ka awm ang tihian. Ti tawp khan. Nui deuh hlek te ngai a.